Vawiin hi Zawnili 20 25 nilai ni a ni a, vawiinah hianin ah hmasa ber atan test trial rail speed trial kha neih tura ruahman a ni tih hianin ah dar khat atanga dar inkarah hianin ih chutiang rail chu a tlan chak dan kha test a khatiang khanin a zo dawn em tih kha. En chhin tur a tih a ni chuvang chuanin chumi thu hriat chuan chuan a heng laia a chheh vel a mipui te a sairang sihhmui te sihhmui te khatiang khan kal ahh nual a Aizawl tan pawn chhuk thla nual a hetiang hei an zi sup sup mai keipawh ka chhuk thla ve a dar khat pelh hnu khan an lo zi mur mur tawh a chuan eh engtik hunah nge a dar zat chuan sawi si lo a chuvang chuanin thil an rawn chang ris a ni a a hmasa berah chuan K M eh khat ah darkar khata K M sawmnga a chak a tlan chhin phawt tur nia dawt leh a 75 dawt leh 110 tih kha a ni a mahse lai kan awmna hi chu chutiang enna tur chu ih a ni a rinawm loh chhan chu station a ni tawh dawn avangin chak deuh rawn tlan chi a ni tawh lo a din phut ve theih dawn si lo a chuvang chuanin khami hre tura zuk hmu tur kha chu sawtah Mualkhang leh kawnpui tih vel bawrah te chutiang chuanin lo chah te kha tih chi dawn a vawiin an test na tur inkar hi Hortoki station leh Sairang station inkar hi test na tura an ruahman a ni a Sairang leh Bairabi inkarah hianin Mualkhang leh Kawnpui leh Hortoki station kha a awm a chuan Bairabi leh Silchar inkarah hian station 12 lai. awm bawk a ah an hming kha vai hming te a nia Katlichera Hailakandi tih te Arunachal tih te khatiang kha a awm thluah mai a a ka sawi vek seng lo ang a chutiang vel chu a ni a chuan tunah hianin hei mipui engemaw zat chu ti hianin kan han fual khawm a hetlai hi eh kan awm tamna lai ih a lo lan theihna hnai motor kawngpui thlang a ni. Hei ka han sawi fiah hmasa a nih chu hei vawiin hi ruah sur ah zeuh zeuh nen khatiang khan chhum te hi a tam a a fiah vak duh lo khawp mai a nakinah chuanin a rawn ziam tur a ngai la a tha ang kan theih chin chuan kan awm ang a chumi test trial chu a vai chuan kan en thei dawn kher em tih te ah an sawi lawk thei lo a mahse a vawi khat tlan na nana chu kan lo en tur a ngai la. Chuan chen hei tlai hi Hmanpuma chet sualna accident thlen lai kha a ni sawlai ban sang pakhat zawk a rawn mi bang phei dawn lai vel kha a auh kha a nia chuan mi engemaw zat 20 vel bawr khan an thi kha a nia August ahh 23 kha a ni daih tawh a ni a chet sualna kha khami vang khanin hna pawh hi a chak loh phah a eh. Hawn tum hunah te pawh hawn a ni lo phah a ni kha khan a hawng zel a ni tih kha kan han sawi hmasa leh lawk a nih chu. Hian heng lai vela sairang sihhmui tih vela mi an fuan khawm a tar a nawiin nitin min zirtirtu pawh an tel ve ta ve ang chutiang vel chu a ni a hei kan nghakhlel tawh khawp mai a. Mi ramah rel ah te chuan chuang thin mai ila mahni ram chhunga rel kha chu danglam bik a chuvang chuanin tian kan nghak hle hle a ni ti kha ka sawi leh a nih chu. Kapi khawi veng atang nge lo kal hlawm a Sairang Sihhmui ho vel awm thawk ang tawh. Sihhmui ka hre lampang hi an awm a thlen tawm lam sawn an en niang maw Sairang deuh vek maw Sairang veng zang hi a awm a. Sairang Sihhmui, Sairang Dinthar. Sairang Dinthar kha kha VC. Theuh kha ni ta. Sairang Sihhmui ma saw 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 Sihhmui pangngai ni lo ni. Sihhmui Sairang Sihhmui. Sairang Sihhmui tih kher maw. Khu rail track khan hmang tangkai ni khu khu. Hei kal nang pawn ke ai chuan sawt zawk daih mai dawn a khu a hahdam bawk a. Khutiang khu mi ramah pawh khuanin rel kal loh laiin an siam a, a tawk vel tur hi an hmang fo mai a tlan nan hianin rel kal tawh mang lohna an la thiah si loh hi an hmang thin a, an an hmang fo mai ten thil thil ther vel nan hianin tawlai lian te an siam ta maw. He tham se nghawr an la nek lo maw le ka ti. Hai a a rel kawng a khuh a mam tha sia chutin khuar ve vak kha a awm tawh si lo a a nghawr vak lo vang. Helai hi kalvat motor kawng hnuai kalvat a a pal tlang phei na kha ni te bridge te an rail kawng bridge kha kal phei a ni awle chu horn a rawn ri tan tawh a rawn hnai tawh tih a hriat a rail horn a turu nge ring tha fur mai a motor horn tih vel mai mai nen chuan ang lo tak a ni. A hlat a hla mang kheng atang pawn a ri hi a hriat theih a ni. Tlan chak zet duh hun hun a din theih loh vang khanin a rel kawnga mi lo awm laklawh te inthiar fihlimna turin chance a insiam sakna te pawh a ni zel ang chu. Chutiang vel chu a nih vangin a ring a nih hmel. Tawngkhu lo tawlh phei zel a, a head kha a rawn awm lo va, a head khan sawtah a mawng lam atangin a rawn nawr phei tihna a nih chu tihna a ni hi hei ah bungraw phurhna lampang chi hlir a rawn tawlh phei a ni. A rawn pek a ni hei engine pawm lo helam hi engine pawm lo. Chuan hei ah hmuh nawm vak lo heti lai a lang a fiah vak bawk si lo a a chung lam kan chang si lo hetah station lampanga luh phei kal vat a rawn pal tlang na hnu lamah a kan insawn phei daih mai ang. Engine lo thleng e. A hawn pawh a ring tha. A ke sawn engmah rubber te emaw awm lova thir leh thir innawk a nia. Aw chu ring tha thei miah miah khawp ang kha. Kalva chungah khan railing a man bawk tuar mai hian en duh ho kha. Step kher tur mai hi. Hei hnathawk vel la awm tam khawp mai a zun ni 70 ah hawn kan tum khan ti bawk sia a thu nei tur lampang khan ti hman tak maw rinawm lo rum rum mai hei. Aw saw an thlawn a a malin a rawn tlan phei. Engine hlang a rawn tlan phei mek. Thil hawn lo ru hi ka hre chutah a chhak lampang a truck a ni rail hawn a ni lo. Saw sawn wagon coach tam tak a hnuk kal thin a ni. A 20 30 tel teh meuh a horn ring tha em em bawk a motor horn nen chuanin inthlau tak a ni rail station a a bul hnai awm chu ninawm khawp mai han zin a hotel thlen pawh hian khumi pan bazar bul hnai te paltan bazar bul vel te pawh hi ninawm khawp mai a Guwahati chuan rail station bul a nia Howrah bul vel te bengchheng thei lutuk a ni pawn ring thei erawh a thlak mai bawk si a saw ding. Tian a dang nghah pahin a dang lungthan leh hun nghah pahin ti hianin ah kan han ih la kual vel dawn a rail station vel tur hi hei bengchheng khawp mai he crane hian a hmawr lam a thir thil kan khai nasa a vuah a khang ka ti mai a nghawng kawr kan ti dawn nge a bengchheng tha ṭek ṭek khawp mai a bawng thi te pawh tih lai hmel chiah ang kal ri ruih ruih mai kal pah han a ri ruih ruih bawk chuan a bawng thi kan tih zawk mai ang chu inhmeh zawk ang chuan ti hianin a dang a speed 75 a rawn tlan leh tur a nghah chhung khan ti hianin rail station vel hi kan han lo la kual ang a chuan chumi pah chuanin eng eng emaw tips ka ti mai chu kan han zep chho leh hlawk ang a a tha ang e hei rail hi ah transport ah chuan dawn chuan ticket te hi transport department ah khan tun hma khan ah cut te kha an thin a chuanin tunah chuan khawvel lo changkang in phone atang hian engkim hi a tih theih tawh a thlawhna ticket mai bakah hian rail ticket te pawh phone atang hian a cut vek thei mai a. Ih a cut na hemi bik kha I R ah C T C I R C T C aw khami apps kha a awm a Indian railway na play store atanga download mai tur a ni a chu chu hman tur a ni a nakinah a logo te pawh ka rawn ti lang tur a ngai lo chuanin ih kan. Ka chin India ram chhungah chuanin advance ve deuh hlek hi ngai thin a ni lo chuanin seat tha hi chan har a ah reserve emaw khatiang ih ang mai mai kha chu ih inhmuh nan a tlak lo va chuvang chuanin ih confirm ngei kha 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 ih ticket ang cut reng reng chuanin kan eh duh tur a ni kha khan an sawi a chuan. Rel hi a inang lo em em mai a rel changkang eh hmanhmawh thil a ding mai mai lo chi te a chutiang te chu eh kan hmanhmawh dan a zirin kan cut in kan cut lo thei a tual chhung rel hi chu a hmanhmawh lo tlangpui a station emaw junction tinah hian a ding zel mai a chu chu hmanhmawh nen chuan tu lo khawp mai a chuvang chuanin khatiang ding mai mai lo kha state leh state in. Ahh capital inkar ah chuanin a tlan chuanin chung chu ih entirna Rajdhani tih te emaw Gatiman express tih ang chi te emaw khatiang lampang chi kha han ah cut ila chuanin a ziawm ta a a nih loh chuanin ih tual chhung rel ang chi deuh anih chuanin ding zing lutuk a kalkawngah hun hman hi a rei duh lutuk a chuvang chuanin tih loh a tha ka ti chuan chu bakah chuanin ih. A_c kan sawi leh ang a_c hi a_c one two three tier one two three te khatiang te kha awm ve bawk a sleeper class te an ti leh bawk a a khatiang khanin ah a inthen hrang chho leh a rel pakhatah hianin a coach a then chuan wagon te pawh an tia sei mang kheng mai hi a awm thin a chutiang chuan passenger. An han chuang phei thup mai kha rel pakhatah pawh khanin engine pakhat hmangah pawh khanin ac leh ac lo te khatiang khan inpawlh nul mai thin a ni tin a seat awm dan te pawh hi a inang lo fo mai a then chu mut theih tlem rem rawm ah wagon khata awm theihna khatiang te pawh kha a awm ve bawk a chutiang chuanin rel chu a awm a heti lai Aizawl ah hianin Engang chiah nge rawn service luh dawn passenger rail atan hian tih kha an hre lo a, a chuan man hi tlawm duh khawp mai a hei hei laia sairang atanga silchar te pawh hi ih a chuan man a to lo ang cheng sawmnga vel cheng za vel pawh a ni lek maithei Bairabi atanga silchar chu cheng 25 te kha a ni mai a ah khami. A general ah khan chuan ti mai ang tlawm khawp mai a chuvang chuanin a tlawm avang hian vai ho hian an bawl nasa em em thin a ni. Khi laia building lo awm khi eng building nge ka hre lo. A hnathawk tu eng emaw a lal deuh chin ho guest house tur nge ni ka hre chiang chiah lo. Hei naupang hi school chawlh an pe nge ni an awm neuh neuh mai a an lo kal chho chuan ka lo zawt ang Hmanrua chu nei an tam hming te khawp emaw. mai pakhat pawh man to deuh deuh tur a ni crane hydraulic hmang chi ho chuan hnathawk hi te an vei ve reng bawk ta. Rail ah Bairabi atanga Sairang hi kem sawmnga pakhat leh point something a nia a siamna man khan turu khawp a kha heng vaibelchhe sangriat leh zaruk leh tih kha a nia hem hem mai a pui tak a ni ai kawngah chuan ni se a zat ve ai a tlem khanin a an siam zo in ka ring chu vel chu a ni. Thir awm hmang chuanin kilh bet leh a. A hnuai lamah sawnin a inmanna a dang a awm leh a chuan sawn rawrain an chhilh leh vek a chuan a piahah sawn rail kawng dang track dang a awm leh a hemi a pawn ber hi chu ah sawmi kal zel nen sawn chuanin saw lah sawn a insuih fit nasa ding lamah sawn a thlep chho a. Tunah sawnin he pawn ber a ni a tian rel kawng a lo lut thar leh a chhuak tur te ho an han dinna tur vel kha a nih hmel a rel pathum a rualin helamah hianin a ding thei dawn a i chhak lamah khianin a track dang awm leh bawk a chhak lamah khianin engzat nge. Pahnih pahnih awm leh a ni chhak lamah khian. Vai ho tam tawh khawp ang han ti ngawt mai a then hian I L P neih ngai zel a khatiang kan la tih chuanin a pawng pawh tam ngawt theih loh ve tho mai a ni. Ve tho mai thei. ILP ngai lova khatiang a rel a duh duh a a tlawm si a a rawn tlan chho a zawng hnuhnung ang maiin per kai a an zuan chhuk sup sup zawngin kan dang seng miah lo ang a mahse ILP helai velah kan sorkar hotute an lo ruahman fel chuanin a zia tho ang rangva mual emaw phunchawng vel emaw. A lo siam dawn nge helai vel ang siam dawn heng helai vel hian thingpui dawr restaurant hotel leh kudam te a lun dawn viau mai a mahse hei han hawi vel ila chuti mai chuanin chutiang tur chi chu a la lang mai hrih lo tlem a la deuh hlek ah awm dawn nia hei tlaiah hianin a. Lei rawn min dal tur ten slope hian terrace ang ten an siam a chhung vek cement hian Helam pawh hi hei tia hian kalkawngah hian tia hei rod an phal a tia hian chhuk phei leh vek dawn a helaiah hian tian a bang pawh hian an siam leh vek dawn a hei mama khaw khawi khawi veng awm nge ni khawi khuang awm nge ni sairang veng sang maw school in chawl ami ngatinge an chawl a. Mite kha lehkhabu kha la awm lo a ka chuan. Lehkhabu la awm lo a, sorkarin lehkhabu la sem lo maw? Pawl engzah nge ni a? Pawl hnih eh pawl thum. Nangmah chu? Pawl sarih. Pawl sarih a? In unau in ni lo awm? Unau in ni tawh? Nangmah pawl sarih. A ni pawl thum. Chuan kum engzah nge ni? 13. Nangmah kum engzah nge mama? Sawm. I i pa te engtin nge an thawh thin i hria em? Nge an thawh thin? Mawngtui mawngtui kha a la chu ka han ngal zawm a. Engtin maw i tia? Ngal chawm ah mawngtui a zawng. E ngal chawm ah mautuai zawng maw? E khawilai nge an zawrh thin chung chu? Ngal chawm ah. Khawi maw? Nghalchawm ah maw? Ee helai Sihhmui ah te Sairang ah te an zuar lo ni maw? Ee Nghalchawm chu khitah Lengpui kawng ah mi? Umm chu. Hei lo kal leh kan la nghak a hei saw lah sawn tui te thlir takin kan la thlir kual vel leh lawk a ni lo thleng mai na rinawm lo a. Chuvang chuanin kan sawi hmang khan ni dangah a ni mai thei. Aw tikhan a vawiin tan chuanin ah kan duh tawk dawn mai ang hei hi nichina kan lo hmuh tawh Mualkhang lampang Kawlpui lampanga tunnel atanga lo chhuak 50 kilometer per hour a lo kal mi thlalak sa kan han la chhawng ve leh kan rawn dah chhawng ve leh a ni a. Kan sawi tawng khan kan awmna lamah chuanin speed sang a ti lo a, a station tawpna a nih vangin a din a ngai a, chak deuh a tih kha a tui chiah lo a chungah chuan a rawn zawi vek tawh a, 100 a nia maw 70 panga a nia a tlan pawh ti se kan awmna lai hmunah khan chuan a zawi dan chu a dang vek tawh dawn, a chak zia hre tur chuan kawlpui te emaw mual khang vel te emaw lo awm lo chan a ngai dawn a ni hei kha ka han sawi chiang leh duh a. Chuan nakinah kan ram anga a service tak tak hunah kan chuang a silchar te ah chuan a thla te kan la tur a ngai la a tha nge awle khat zawk kha tun tum atana kan video thlir te chu lo ni leh phawt mai teh se.